kan hun tong mek thimna bung som pakhatna letlin tu h1 lal diki andia le June 4 di te chuan khodai fema an thing zaina khol bula in thatak le nuam tak an neya chu mi zan chuan heng ka te nu pa le ring tu dang engzat emolai ten zanri an kil hawa krenia te kristala te setha te chimona le mata te chuan an lo thlir renga chung wan tir kau te chuan heng ring tu te tong traina atang hian chakna an lo mu ve thina di John sate Coleman ate Cooperate Harry sate chung ko hole zirlai chen khat Ron Fozity atele abial nu Cynthia itele ring thar chen khatan lo kala mi chen khat ron thleng tlai deuh te po an ombok zanre ei kham chuan an thu khoma an chanchin te soin an ti hloma ko shan sang le thurin dan sang nei an ni hloma tu na ero chuan rin dan than te chu da tha in Aston khopui chu an ve tlang hle ani ti chu an ti atang chuan hriat maya Andy Force di chuan ni indona ani indona tualai han len vel atang po hian Aston khopui boruak ri zia hi alang rengalom hriam hrei kara leng kan ni ringot alom atia jiani chuan setana na tho ni nge in karing tatani sakei bak nei ha humin se tur zong roi thin ti Bible sayang hi kan ni ber hian ka hra thin alo ti ve a apasal der chuan lo chhun zom vatin apoi ber chu engma tilawa kan thut san der mai hi ani thing thialal pa kan biak po hi apoi mo fe zok ani atia jiani chuan then khatin in hriat angin kan fapa bobia hian har satna lian takanaya kumina tang hian college a kalveya kan hriat thiam lo engemaw tak hian atlak buaka atia apasal chuan kan hmu dan chuan he college kal no pangte chunga thleng thin an tiang hi niberin ka hria engthil danglam le mak fashan nge mo an zirtir le a thei chuan zong chuak te u fa te kaltirna tlak po ni in ka hranek lave atia jiani chuan mak in ti mai thei ka soidu chu kan fapa bobia hian ramhuaya pai ni tlaten ka hria a han ti phong maya ron chu ron tong chuak veya keipo in ka pai thina lom keima ngei po ka in hria min awin min bethina thil rutur le thil sual dang ti tur te in min hril thin ina te holo chang ka nei fawa khovial pia lam daya omni te hian ka in hra thin atia dera chuan o bobia po chu tiang chuan aloma om thin kar khatlai te alo holo thin alo tia Cecil ko pari chuan khopui an beina saddan hi chu aturu mange doi thiam le zol nei der te la hi Sunday school zirtir tu ai nan tam jok taksia ati vonga John chuan kan ti thei ang tok hian han thok pot maila ati ringota arona chuan na ha thlak tak ani don ani tong trai puina sat an ngai hle ani ti hi kalo om to dana tang khan ka hre chiang ani atia heng ka chu alo in rol ve ta a ole thian do takte u tuna hian he ko puita na kan tong trai rol zia kan hre chiang thava chu kan ti tur poimo ber ani renga tuna hian I tong trai ngal te ang u atia an dan te tidang lamin an vai chuan an tong trai ta a then chu ring tak in an tong trai a then te ro chu an zai ngala midang in an lo zom ve boka an chunga chuan vantir ko te nan lo zom ve a boruak a nuam ngei mai tis kala chuan nui var chongin krenia apaena krenia po alo nui ve var an lom tlang hle ani keiti chuan ama chawin do ka na kila a chu ei har sa ati ngei mai marsalala chu a chuak reng maya hotik reng nei thei bok si lo aril ru chuan chanchin bomi dang te ain marsala chu atul boy bik ni hialina hria a niwia ka tangin khote takte astona an ron pema chu ti chung po a nileng zan kho a tho tur a moreng mai chu makati hial zok ani anu pui fanau te ai po in a hna hi ada poi mo zok hialina hria sandi omna chin la hra der bok si lo an la ka tangin hla tol mai bok si a so na hian adoi a in a ei chazawek ni berina hria a khohar em a apasal marsalala chuan chanchin bu hin nupuya anei ani ber si a aril ruwa chuan a tho pui nu nuladu om tak berni si alo langa anin ngai zong tamayem ni ang keiti chuan a cho ei thleng chu a hnol ropa
lung chetakin a thu tareng maya Aston khodai fema chuan tala le a ho te chu an om khoma na thana chuan captain kan mel mapa hian marsalatan thanga kap mek ani tuna hian hun hlo om taka ading meka chu karil ru in hriat na ka nei tlat mai atia tala chuan kan hlo thon ang che na thleng don ta ani hi bal ra far hian a hringa hrana tong to bei vak chu a fin thak lo ti a hria a kong dangin an chung kwa ati boita ani hi atia na thana chuan engtia ti chi nge ni ta ang le marsal hian a chung kwa a hlo chuan ama po a chhevek ani mai don sia atia tala chuan chhemai bik lawang pathianin ati tur chu ala hria tir mayang engma ti thei kan nei ri lo ngak to pila a hun te a kan ti tur chu alo lang mayang atia na thana chuan beidong mel takhian alu a thing na na a guilo chuan captain ani le na thana soi ang khan marsal chu lo tlu cheta se engtin nge ni ta ang atia tala chuan ta se ti zo na hi ka ngai to man lo zo na ka ngai ven jok tak ero chu eng huna nge ti hi ani tuna hian marsal le heng bo sa te hi kan in do na kan in nga da ber an nia pakhat a tluk chuan adang po atlu ve ngal ani mai an in kop ta tani chu wangin zau zo ka kan ngai to angai an pahnia an tran rual chawin miswal pa hi nei na om thei don ani atia marsal le bernice chu thingpui in painan ti duna bernice chuan mi heti zozain anin le lo tlan sana he khopuyan chua san na chan hi kan la sha chuak lo ani te ro marsal atia marsal chuan muang ban char hian sha chuak to e a chan bulpui ber chu thilan hriat tam lu tok wang ani tuna hian khang ho chunga thleng angkha kan chunga hian a thleng ve thei tho ti hi ngai tu angayem tuna hian ka fanu phei chu an hne der to nin ka hria ati ta da ya barni se chuan ma se hriat chana tak i nei lo ani lom ni atia marsal chuan hei tak ngial po ka hrelo ani chuan engma tak tak hi ka hrelo ani ange ati deuh ngata barni se chuan eng thil ti theina nge an nei bik chuan ang poisa le politics bak hetiang tharau thil in pum khatna ti vel hi karing tak tak love atia marsal chuan isa khomi lawa chutianga soi chu itana har salawang ma se editor masa te thermalate ang hian lo to ve tak tak ta ila nupui fanau chan nen lau hlop reng renga mundanga tlan chiat nen ole bernice keini pani hi engthila nge kan in barlu hi kan tha chiang thokatin ka hria tuna hian kan lu thuk lu tuk to ani mai the ma se bernice tuna hian bansan na hun le tlan chhuana hun kan la nei atia bernice chuan ma se marsal kan ban san thei lawang ati tatlata marsal chuan kei chuan ka ban san thei lo ti ka hria ma se nang chui la tal chuak theie mun danga kalin nadang ka thok to ange iti ani po in kadem mi alo che a I thu thu ani he atia nui sang chungin bernice chuan marsal ko chu awana thile ruam khata ti ani thin khale atia khopui pon lama hun pakhat lampan hian motor lian hi atlana apanga chuan puan sofai tu ti hi a in ziak kula a khaltu nula chuan korpola ha a asom chu puan sen hian atuama engemaw chen atlan hnu chuan puan suk fai sa tel khat chu ala a in pakhat lampanin kongkhar me rik dar hi awa meta kongka chu an ron hong wata nula chuan hei in thomno suk fai kan ron da e atia kongkhar ron hong to pa chuan e ron da lu ro atia anupui chu awin hei puan suk fai lo thlenge atia in nei tu pa chuan nula chu akut pek pa chuan joker ni sakania kanupui hi angelina yani hi atia bernice chuan akut pek pa in bernice ru jari clearian office thokkania atia thutna ko mu pa chuan jo chuan nang le marsal hne na engma soilo tur le biak po be mi alo tur chewa hril kan nia sin infa te ma khwa tur ngai to awang ringot po in betur ni lo mintia kanupui fanau te ka ngai to awangin engkim kalsanin khopui hingoi rangin kan chhuwa san ta top mayani atia anupui chuan bei sei tak hian min tran pui theilom ni alo tia bernice chuan engpo ni se abula tangin han soi ta cheu atia angelina chuan an chanjin chu
lung chiat thak zet mai hian han soi ta zar zara a soi kar laka chuan a han in nit le zau thina Bernice chuan a lo ngai thlangun kher mai a soi zo chuan Bernice chuan in fapa khala tungchang kha han soi le zokila ati lai chuan Angelina chuan a kutan ti tia sak thu kala soi lo take a lo tia a kutan ti tliak a tunge ti tliak ka Bernice chuan makti takin a tia zo chuan kan dor hral tura mi an ti laia kan hral lo tur thu kan soi hnu lokin ani mindila a mindil chi apo ani lo hral turin min hril ani bere boi tampo kan in dor lo kan e zon na berania kan hral thei lo thu kan hrila ati lai chuan Bernice chuan ti chuan an ti thai tan ta cheu em ni a lo tia Angelina chu lo tong thoya an ti thai ve ngai lo an hril top mai ani atia zo chuan soifia thiam po a har ari en an ti thai ve ngai lo ani ome an leidu na zat an soi topa chu an tho chu zom a hlok zia le a fin thlak zia an hril le a chu tiang voi ni voi thum an hril hnu chuan tharau sol tak tak ta ti boi renga om ai chuan an tho zom mai chu an thlang mai thin ani ber atia Bernice chuan ani le tunge ron do thin chau atia zo chuan mi pahni an nia a leitu tur te thian nen an in soi atia Bernice chuan ani le hral rem ti lo nuwa em ni in fapa kala ko chu atlia tina zo dil chuta zo chuan oni e skula le ngal mole atia tunge ti tya sak tin Bernice chuan azot le a zo vek chuan tu manan mulawani ome an school chol lai lok lain ani a tu manan mulawani oma sin atia ama kala tal chuan mulawamo tin Bernice chuan lo zot ta zela kala chu zo hlei thei po ani lo tuna po na tuarin om renga mumang rap thak pui te aneya thil om zia han soi pui hlei thei po ani lo Angelina chuan atia ama vek chuan Miss Bernice ram huai tharau sual mule kala chuan ram huai tharau sual ni berina hria ani ome atia Bernice chu alalung oilo atlia dan tak a hredu tlatani engtin nge thlen dan chi achu ngai danin nei mi alo mo atia annu pa chuan anin ena chan ngai na po an hrelo ato pa chuan zo chuan atira chuan baseball an khela an ball chu aluma chartumena zu uma alo kir le chu mi a ang mai hian na tuarina au tuara akut chu alo tiak reng to mai ani ati tu chungchang chu thildum lian pui Bernice chuan mihring em ni tin alo zot wata zo chuan nilo thilani kala chuan tharau sual phung ne na soi zo vek chuan Miss Bernice kan thil soi hi an hriat chho vai chuan kan ta na poi hle don ani chu wangin min fim khurpui viau don nia atia chu thua han thazet chu Bernice chu athinarim kher mai zo tu tenge ni an iti fo chu an ma ni itia tu tenge ti soilo ativin deuh thaka zo chuan harsa ti deuh takhian a ka hril theilo che ani ati tatlata Bernice chuan ani le hei chau tal hi min hril chiang te mihring an ni em mihring tak tak hi atia zo chuan o ni tak take atia Bernice chuan chu in chia pek chungchang lo en dik tu te chu mihring tak tak ti sa le thisen nei an ni emo ati le khera zo chuan a tharau po an ni zok mai thei atia Bernice do theina chuan a tlin lo teu thin kher mai ani le in kong khara in le lam tur ti thu lo bel tu chu ti sa le thisen nei mihring an ni em chiang kel kol hian han tia Angelina chuan kan mulo tingoten a changa ani le kha phek tak tak ani em Bernice chuan ati le a zo chuan hetiang thil hi kan bei sei ngai lo reng kan chia choi tur dik takin kan pe thlap thap thina kan bangai lo ma se chia pek na office mi ta chuan chia pe lo angin min soya pele turin min tia kan pek to miawa wangin kan pe thei to lo ani a fiana le kha po kan en tira kan thuan ngai thadu si lawa indoor le in nei zong hi kan lave kang an tia chu tatang chuan min dor thin tu zat ve zet chuan min trin san ta ani chu tiang chuan kan sum don na chu a cheta der maya a hnuwa enge lo thleng le don ti kan ra si lo
kan in nei chhun chu hral alo ngai ta a kan fa te la chu tharau sualin an soi sareng mai bok nen ti ngai na taka om tangang lawani e kan in kan hrala man thatak min peta boka atia barni se chuan man thatak a amanin non kha aman zat ve ang ho po ani hleinem atia jo chuan ni te reng mai miss barnis kan buai to lova kan zalen ta alom atia marsala chuan new year ka athian pa aldem dia muturin akala athona hlui ani boka office avalu po chuan khwal chon nula chuan alo la theingil lo kher mai marshal mr lemle na ngak reng to che ania alo tia marshal chu pindana chuan alut ngala lemle chu lo dingin chibayanin buk ngala marshal kanin hmule chu alom omte lemle chuan atia ama chu patelam deu chief sam tlakol narsiam deu le mitmeng param ania apatet ang chuan athin po arama marshal po ina hrachiang hle thian hlui in hmule an ni boka soituran nga dun hle a marsalan na lo thona satzia a omlo hnuwa a hmu chhuah tu chu lemlia chuan soiluama apodo atang chuan thalak pakhat chu phor chuakin marsala hma a ada hei hi emni a chanchin hria du chu atia marsal chuan a thlek wangwanga hei hi mo ke sepa chu ama hi kala mungai reng reng leinem atia lemlia chuan ni e alexander m ke sepa ngei chu ani kha alo langa abo le a chu ti reng reng chu a om dan ani ka soyom zia i hria em a saketek na zong hian ama hi an hre reng reng lo ma se poisa pei pun na mun puyami te sarkar mi poimo te ramdang mi palai poimo te a engpo kovel pum pui huap chi reng reng ti mai te ang ram sang sang politician te po zotla ama hi an hre si ang omni corporation anti fo marsala chuan chuti alo ni mo ani le omni corporation chanchin chu min hril theim atia lemlia chuan omni corporation hian chulai chu an hmun puyani ti turbik an nei lo reng renga mun sang sang office lian lem lo tak nein khovel pum pui hi an huap tat si ani kese pa hian alangsar lo thei ang bera khosaka du tlata abula po na thok tu tlem te bak ada lo chuti chung chuan khovel hmun tin maya hian kwa a hreu tat si ani khoi tangin nge a che chhuat ti hria si lo hian heng zong zong hi athunun vek loi sia le hnuai atanga doi thiam tharau sol ron chuak ni berin alang an sum don na hi company emo ming hran hran zatam in voin an thendara avai chuan omni corporation ta anni khovel hmun sang sang anin rol kim zia hi hriat sen po ani hleinem soima ila I oi lo hialang bank te rangkachak dor te poisa da khamna te eile in siam na hmun te arab rama antui al theilei chuana te Europe ram in sum don ton na lian tham zong zong te World Bank te chu mai ani hleinem khovel hmun tin mai hel ho te nen po anin kung kai vek mole atia marshal chu tiang mi chu ka sepa chu ani ka soidu pakhat chu atul phot chuan thisen chhuwa hre na anei hau lawani ti hi atia marshal chuan angai thlangun khermai ani le thil pakhat kan zot le te angche sa kholam nen in kung kai na emo in an na emo anayem atia all lemlia chuan kaushan nen hian an pol hi ain ang khop mai kaushan nen an in ngeng reng po ti ela aswal lawang omni corporation hi universal consciousness society anti mai hnuai om ani chu chuan thil zong zong a huap vek ka ti kha politics le sum don na chitin reng bank te thil leina le hral na dor te school te college te ati lai chuan marshal chuan college atia aril ro chuan aston kho college le langsa ti te an lo langa lemlia chuan ni dan lampang thlangin mole Washington a pe chuan dan siam tu te thunun tumin ma an la an du zong chau dan siam tir an tuma atia an na mai lo le tak mai marshal chuan atia lemlia chuan ni renge thian pa ithil zon hi thil ti theina na mai lo tak nayan ni ti hi theihil suang che marshal ithil ti tum hi kalsan theidin muna ila dinga dule hei hi zong midangin tiang miang idu phot chuan helai hmuna hian thlamuang taka I tho tur na a om reng ti hradon nia atia
Marcel chuan muang ban char hian kan la hria ang chu ti chawina changa Aston Clarion chanchin bu chu dan pa ngai ang te na chuak ve zela ma se chu chanchin bu editor le reporter boy zia chu tu mai nan hriat puilo Bernice chu aina chuan ho ngai mi ulwa Marcel la chu ti bok arem changa pianga amutok zel maya achang le office a atul zan khwa a phone poimo biak nga reng te angaya mi poimo tak tak biak turanga a lekha chi sang sang hai letin arem fela chia choina te ami biak khote chanchin te sumdona report te interview te le thil dang dang chin fel tura tam ema zan khachu Marcel le Bernice te chuan engemaw wanga Aston khopui chwa san ta te le an iron o tu an chui chwa to te chu a thei angin telephone in an bekwal chiama Adam Jereta Aston College how to chin po Bernice chuan abia a in college in real ball na lama pon lama tangaron in rol Paul engemo an omisia atia Jereta chuan engma chu tiang Paul an kaselo atia Bernice chuan Universal Consciousness Society anti hi shelo mo atia shelo engma kaselo ti chu Jereta chan na ani College how to sum en kol tu ni mek Eugene Baylor chu Marcel chuan abia a kasepa hi imisiat zong ani atia Baylor chuan nilo kasepati an ompo kaselo ithil soi omzia engma kaselo atibung huta Marcel chuan kasoi tum chu college hian athil nei hi Alexander kasepa ne na shalatu memni katiania Marcel chuan chiang deuh tak hian hantia Baylor chuan noi chungin isriswala ni ang college dangani zok lo mo kan college a chutiang engma a kaselo atia Marcel chuan ani le in college in sumhar sana lian tak atok ti vel kha a hantile a Baylor chu aling ta phat maya ngai tharo editor masa po khan ithil ti tu mang heti atuma ma se a hlo cham chiang kherasin ithil ti to a chuan in chhir berani hialang nang po in I chanchin bu khangai to ala keini po in kan college kan ngai to ange atia phone chu ada maka college board member hlui Maurice Jones chu Bernice chuan a beve thunga Maurice engwanga board member ini na atanga bang ta nge ini tin khwai chwa san tak na chan hi min hril theiam atia Maurice chu han ngoi de wang banga chuta kasum don na kha mo thei si lo ram hwai ho katimaya chung ho chuan min zar boi renga eng tiang che alo thleng nge ti po ka soi thiam lo min dor tu te an kiam shreta bungro lak lo a har sa ema lak lo chun po a hral thei ta reng lo maya du than tur ka nei ta lo ani bere atia Rita Jacksoni New Orleans lama pem ta chu Marcel chuan ava be papa Rita chuan Aston kho chanchin soi shim chu adu lo hle a ram hwai ho chuan khopui chu nei sela ani mai alom nei dai ro se alo ti tan ta na Marcel chuan Julian Langsa ti chanchin chu azota Marcel chuan Julian Langsa ti chanchin chu azota Rita hi chuan doi thiam dik tak ani ati tol maya kasepa chanchin azole chuan doi thiam le miswal top thang in phuar khom na ani akong lo dal vai te ishiat man ma mai na phum dai mayang che atia zo na dang zo le atuma Rita chuan rangzet hian khongain min zo to lo sham ro tina da ta da ya Marcel chuan khopui ro rel pol member chuak ta te chu athei anga bekwal boka an chhuana chan chu in ang vek lo ma se thil pakhat Marcel na hmu chhuwa chu council member hlui ron thlak tu te reng chu a me pa in Universal Consciousness Society emo Omni Corporation ne na inzom an lo ni vek zela khopui chunga sumdong tu te la chu he corporation hian avai ma mia athenin anin le lo shalin Aston khopuyen chua sana an sumdon hlok tak tak te po an kalsan lo thei chin lo ani an chua dan te in ang vek lo ma se an chua san na chan chu atlang puina in anga chia lama boina te inzar boina shim te mimal har sat na le hrisel lo na te nu pakara midang lo tla zep wang te ani tlang pui Marcel le Bernice mi an biak reng ta chuan atlang puin thulom mom fashan lo tak tak hi an hril zela an thil ti lai to vat tura thoron petu po an tam khop mai Marcel le Bernice po chuan lo thon rok na an nei ve don chin
จุติการะจวนเกติละจวนไม่ทายอังไม่อันนี้ทัวเราซอยเวเรงอะขวาหรทัวเลเชอมาตีทัวอเราตางเอาปุยเวเรงไม่บอกเนนจู่ไม่เนลวินมาสลเลบันนี้สิจู่อารินเลทัวเลอังไงชัดเราทัวเราซอยฟูไม่บอกอะคงไอทักเลอันนี้สันดีจวนอปาจู่การขัดเจตอะมุเราฟูไม่บอกเนนเชอมันติชินมันนี่ama ero chu marsal le barni se chuan an thil chui lai chu chol san theian ni si lo aman mo thak ema a aya poimo thil danga omri lo ani bere ole to na tan chuan heti zong hilo ni le phot se bong som pani na ronda le thuai ka tumanga minlong ai thak sak le sham non ne o to na tan chuan in zawai in hun man nuam le vek ole